Helai hi Zemabawk Zemabawk tawngtaina a ni ta Champhai te Saitual te Manipur lam kalna road a ni ta a ni. Khutah khuan sawn lai hian tawngtaina hmun a ni ta a. Ta tang hian Aizawl khawpui chhung lam sawtah lehlam tawp Aizawl lehlam tawp hlim en thleng kan la dawn a ni. Hlim en thleng ta tang hian helam hi Aizawl road a lo ni ta a ni Aizawl khaw chhungah sawtah lehlam lunglei road thleng kan la ang a kawngaihin min lo subscribe turin ka rawn ngen cheu ni e. Saw lam saw Aizawl khaw chhung lam Zuangtui Zemabawk vel a ni ta a ni hi sa khawp mai a heti hian chuan saw saw lam saw kan la kan lut phei dawn ta a ni khulai khu tawngtai na ni chita kan lak kha a ni ta a henglai hian dawr deuh vek a awm ta a ni chuan saw lamah sawn kan pheng a Aizawl khaw chhung lam sawtah kan lut zel ang. Ti hian khu lam khu Zemabawk tawngtaina lampang kha a ni ta kan chho a henglai hi city bus stand a ni ta a ni sawng saw kan luh pheina tur a ni ta saw saw Zemabawk vel a ni ta a saw lam saw Zuangtui T N T awmna te kha a ni ta a ni hei heng lai hi bus a ding khup mai a heng lai hian heng te khi bus helamah hian kan phei zel dawn ta a ni kawngaiin min lo subscribe hram ru aw. Khu lam khu Zemabawk tawngtaina lampang kha a ni ta hei hi tawngtaina atanga Aizawl khaw chhung lama Aizawl city lama petrol pump hmasa ber a nih hi tah hian. Chuan khi lamah khian kan kal zel ang Aizawl city lamah. Helaiah khian Zemabawk atang khan khi khi lo intar a Silchar 78 Kolasib 78 Lengpui Airport thumruk Aizawl 8 kilometer la intian a ni Gauhati 467 Shillong 380 Vairengte 27 Mahmit 47 tih lo intar a ni Zemabawkah henglai te workshop a ni ta a hnung lam kan kal tawhna chu la tawh lo mai ila. Helai hi Zemabawk bazar a ni ta a ni hei hi he building hi hei hi Samuel Vanrinpuia city bus a ni ta a ni heti hian kan kal zel ang a khu lamah kan khi lam hi kan kalna tur a ni tah khian ti khian kan kal zel ang Aizawl khawpui panin khi khi Zemabawk Presbyterian biakin a ni ta a saw lai peng a chhuk thlak sawn Zemabawk field a ni ta a kan kal phei zel dawn ta a ni ti hian Zemabawk helam hi kan kalna tur lam a ni ta a chuan. Saw lam saw kan kal tawhna lampang kha a ni Zemabawk tawngtaina lampang kha saw lampang saw kan kal tawhna kha a ni ta a ni Zemabawk lampang kha biakin te a awmna kha chuan hei hi khilai kawng chho khi Cancer Hospital te Ripan te pan chhohna a ni leh ta a ni helai hi Mizoram Rural Bank Rifa Store te a lo intia chuan hei hi kan theihna lam tur Zemabawk taxi stand a nia helai hi kan theihna lam tur a ni ta a ni sawtah sawn kan kal zel ang khu khu lam khu kan. Khu lam khu kan kal tawhna lampang kha a ni ta a ni, Zemabawk lampang kha. Chuan helaiah hian hei ti hian Kia showroom a lo awm a, an motor pawh a nalh hlawm khawp mai Kia hi. Helai hi Kia showroom a ni ta a ni. Chuan khi lamah khian kan kal chho zel dawn ta a ni. Ta chang hian Aizawl khawpui tak tak kan lut phei zel ang. Lam khu Zemabawk lam kha a ni ta a ni. Chuan saw lam auto rickshaw lo pheina motor lo pheina saw Falkland lam a ni ta a ni. Chuan helai peng chhuk thlaah hian khawn waiting shed awmnaah khuan che ih chite lam road hetah ram thar te ram hlun te a kal theih vek a sawt tak a ni ta a ni. Chuan khi lam khi kan kalna tur zel main road ah a ni ta main road ah kan kal zel ang a ih Zemabawk bus stand tawp helam a bus stand tawp atangin lehlam pang bus stand tawp kan thleng ang Lunglei road lam bus stand tawp lai hi short cut a ni ta bawk a ni. Khan i lo subscribe ang chu aw khawngaihin. Khu lampang khu khu lampang khu Zemabawk lam kha a ni ta a ni. Chuan helai hi Thuampui bazar a ni ta a khawi hei inrin ni nia chuan hei hi Liancheu Liancheu va point a ni ta a ni Thuampui bazar chuan he lamah pawh kan kal ang a tihian he lam hi kan kal luhna tur a ni ta a ni Thuampui bazar a nih lai khu Malkaw te a ni ta a ni khan khu lam khu Zemabawk lam te Thuampui bazar lam te kha a ni ta a ni heng lai pawh in an sa ut mai khi a ropui tan dawn ta a ni chuan. Henglai helai hian Kawhkawn lun lai Thuampui taxi stand a ni ta a ni. Khi lam khi Bawngkawn Aizawl lam road kha a ni ta a ni. A chunga mi khi Thuampui helipad a ni ta a ni helicopter tumna tuna motor var pheina saw Zemabawk lam ni na sorry Zuangtui road lam a ni leh ta a ni. Helai in tar pawh hi han ti lang vel a. Khi ta khi Bawngkawn Lengpui Zuangtui helai hian Mizoram Rural Bank a awm leh ta bawk a ni. Ni a sat avang hian duh angin a lang tha thei lo a sawng saw Aizawl khawpui lam kha a ni ta a ni. Ni a sal tukah saw lam te pawh a sawi ta vek ta a ni. Chuan helam hi kan kal tawhna Thuampui lampang leh Ziambawk lampang kha a ni ta. Kan chung hi helipad awmna khi lai khi helipad awmna kha a ni ta a ni. Chuan saw lam saw Aizawl khawpui chhung lam Bawngkawnah kan phei leh ang. Saw lam saw kan kal tawhna Thuampui helipad lam kha a ni ta a ni. Chuan eh khing te khi pui et et a kan khi khi biakin a ni ta a ni. Kan kal zel ang Ziambawk traffic point kan la thleng lo deuh a. Mi kan kal tawhna lampang kha a ni ta a ni Zemabawk lampang kha tihian helaiah hian Hotel Galaxy Hotel Galaxy pawh ang kawh te a awm ta a chuan khi khi. Vishal Vishal a ni ta a ni khi khi Vishal building saw saw lam saw bawngkawn lampang a ni ta Aizawl lampang ah kan phei zel ang helai pawh hi hardware dawr a awm leh ta a ni. Saw lam saw Thuampui Zemabawk lam kha a ni ta a chuan helai hi Bawngkawn Presbyterian biakin a nia chuan khi lam khi Durtlang road Kolasib lam road tlang kawng tlang kawng kawng zim a ni ta thung ta a chuan saw lam saw kan kalna tur road ih Aizawl road ramhlun Chaltlang te Zarkawt bazar te sawtah bus kalna tawp Zemabawk atanga lehlam tawp hlim en lampang kha a ni ta a ni. Saw lam saw kan kalna lam saw lam saw kan kal tawhna Bawngkawn Durtlang road te pen chhohna traffic point awmna pakhat kha a ni ta a ni chuan he lamah hian khu lam khu Sairang road a ni leh ta a ni airport kalna lampang a ni leh ta a ni lai hi chuan hetah hian traffic point a ni ta hei traffic police chuan saw saw kawng hnuai saw Ramhlun road a ni leh ta. Chuan a chung hi Chaltlang lampang road a ni leh ta a ni. Tan helam hi Lengpui airport kalna kan tih kha a ni leh ta a ni. Khi takin tikhian a lang vek a. Tan Chaltlang leh Ramhlun sawmi kawng peng hnih saw Chaltlang leh Ramhlun road a ni ta a ni. Khu lam khu Bawngkawn a ni ta a, khu lam atang khan Sairang road te a ni ta a ni. Hei hemi kawng hnuai hi hei hi Ramhlun theihna road kha a ni ta a ni. Ramhlun road tuna bus langna kha. Chuan hemi kawng chung hi Chaltlang a ni leh ta a ni. Chaltlang lampang. Chaltlang dawr kawn chhohna kha heng te building hi eng building nge an ni pui tah hian tian Chaltlang lamah kan chho dawn ta a ni ti hian Chaltlang road hei hi a hnuai kha ram hlum kan tih tawh kha kawng eng ka youtube channel hi min lo subscribe hram hram turin hemi view tute chu ka ngen tak zet cheu a saw lam saw kan kal tawhna saw lam saw kan kal tawhna Zemabawk lampang kha a ni ta a ni hian khi lai khian sky sky walk pawh a awm sky sky walk pawh a awm vang mai khawnge kha le aw. Khulam khu Bawngkawn lampang kha a ni ta a ni Chaltlang road lamah kan tlan chho ta a chuan khi lam pawh Urban private limit khi lam pawh kawng chung a ni ta a ni chuan he lamah hian kan kal leh ta a ni khi lam khi Chaltlang lam road pan chhohna khailai khi 316 Plan Solution GIG helai hi Joint Director Transport Department office a ni leh ta a ni tuna kan awmna hi Chaltlang lampang kha a ni ta. Chuan hei khitah khian Chaltlang dawrkawn lam chhohna kha a ni ta a ni. He lampang hi Bawngkawn lampang kha a ni leh ta a, Bawngkawn Zemabawk lam kha. Chuan helai hi Sailam House a ni ta a, chuan hei hi Mizo helai of hei hi helai building hi Mizoram Board of School Education Aizawl a ni ta a ni hei hi. Tah hian kan chhuk thlang a, ramhlun lamah kan kal leh thung ang. A chak lawk hi Chaltlang dawrkawn a ni tawh a ni heta chhoh hian. Tunah chuan Chaltlang hnuai rawng ramhlun lamah khan kan awm leh tawh ta, saw saw bawngkawn atanga ramhlun lam rawt theihna kha a ni ta a ni. Saw lam saw saw tah sawn chuan helai hi two wheeler taxi stand a ni leh ta helai hi chuan khi khi Chaltlang chhohna Chaltlang chhohna kha a nia helam hi ramhlun lam ramhlun lam pheina sawtah Chanmari kan chhuak phei leh dawn ta a ni hetah hian helai hi industry peng a ni ta a ni. Heta phei zel hi main road a ni ta a, ramhlun lampang helam hi sport complex te chhuk thlakna a ni ta a ni. Chuan helam hi kan kal tawhna Bawngkawn lampang kha a ni ta a ni. Khitah chungah khian Chaltlang road kha chu a awm leh ta a. Chulai motor lo chhohna saw industry peng kha a ni a, tunah hian Helam kawng hnuai lam hi kan la pheng a, bazar bungkawn thleng kan lang a, chuan chumi hnuah kawng chung kan la leng a, Chaltlang lampang kawng pahniam vangin chumi hnuah hlim en Ngaizel lam chu kan lang saw saw, Indoor Stadium Ramhlun Indoor Stadium a nih saw. Khi lam Chaltlang khi kan la leh ang nakinah hemi kan lak thei zawh bazar bungkawn thleng. Khi laia tlem var lang khi Indoor Stadium kha a ni ta a ni. Tihian helai hi Ramhlun Taxi Stand a ni leh a. Chuan hei hi ti hian petrol pump a ni leh ta a ni hei petrol pump a ni ta a chuan tah hian P W D tlang lam chhohna ania kawng chung hi chuan khi khi Ramhlun veng chhak Presbyterian kohhran a ni ta a ni chuan tah kawng hnuai lamah hian kan phei zel ang bazar bungkawn hlim en lam road panin khi lam khi Laipui tlang Laipui tlang Chaltlang lam kha a ni ta a ni nakinah kawng chunga kan kal lehna tur kha helai hi L R M Hospital a nia chuan saw lam saw kan kal tawhna ramhlun lampang bawngkawn lampang kha Zemabawk lampang kha a ni ta kan kal tawhna kha chuan helai hi L R M Hospital a ni ta lai vel hi a clinic hrang hrang te taxi stand te a nih hi helai hi Ramhlun South bus stand a ni leh ta helai hi saw lam atang L R M atang khan kan phei zel a helai te hi Demacare te Abigail home store te a lo awm ta a ni chuan Chanmari lam kan pan zel ang. An Ramhlun South bus stand atang kan chho leh ta a, helai hi Chanmari kawn thlen hma a ni ta a, Aizawl khawpui a lang chiang khawp mai a, clear khawp mai lah hian tihian Aizawl kan la leh ta, saw lamah sawn kan kal ang. Chuan bazar bung kawn thleng kan kal ang a, phawt a chumi hnuah Chaltlang lam kawng chung kha kan la leng a, hlim en kan tih hmain Englai vel pawh hei a kham khawp mai kham pang a ni hi a chung khi laipui tlang a ni ta a saw lam saw kan kalna ramhlun road lampang kha a ni ta khi lam khi laipui tlang kha a ni ta a ni chuan hei hi helai hmun hi chanmari a ni ta hei hi chaltlang lampang atanga chhuk thlakna a ni leh ta a ni chaltlang atanga rawn chhukna a ni ta a ni nakinah khi lam chu a hran pahin kan la phawt ang a kan vei lam sawtah building piah hian a kalna kawng a awm thung ta a ni chuan heng lai te hi a khawn un mai a F pa hnuna building a ni ta chuan Silo center hei hi Presbyterian Church Chanmari kawng chung hi zar kawt theihna a ni ta kawng hnuai hi New Market Electric veng a ni leh ta a ni tunah chuan kawng hnuaiah kan kal hriang a kawng chung hi bazar bung kawn atang kan la phei leh tur a ngai ila lim en lam thleng loin heng lai hi Chanmari kawn a ni ta a ni Chanmari kawn lun lai a nih hi. Hei hi Hrangbana point a ni ta a ni traffic point hi. Saw PNE office electric veng a ni ta a chuan ti hian power house Chanmari atang khan kawng hnuaiah kan phei a lai hi power house bazar a ni ta a ni power house heng lai hi sumo stand a ni ta a sumo stand awmna a ni ta a ni khan ti hian he lamah saw lam saw bazar luh thlakna a awm ta a ni sawlai sawn heng lai pawh hi bazar vek tho a ni tawh ta chuan ta tang hian Israel point lam panin kan chho leh dawn ta a ni. Saw saw hotel Floria dawrpui a ni ta a piah chiah sawn dawrpui biakin a awm ta a kan la hrih lo mai nakin ang kan ti lang a helai hi dawrpui taxi stand a ni ta a ni chuan khu kan kal tawhna Chanmari atanga kawng hnuai lampang kha a ni ta a Chanmari atanga kawng hnuai lampang power house te a ni ta a heng lai te hian chawhmeh zingah bazar chuan helai hi Israel Digiprint chuan helai hi Israel point lun lai ber chu a ni ta a ni helai hi Israel point a ni ta a. Chuan kawng chung khi chu chaltlang panna kha ania nakin an kan la phei leh ang a khan extreme saw lam saw Israel pawhin kan pheina lam kha a ni ta kan pheina kha a ni ta a ni zema bawk lam a ni ta a ni saw saw tikhan helam hi kawng chung lampang chaltlang te civil hospital millennium center te kan kal lehna tur lam a ni ta a ni helai hi kan awmna hi bazar bungkawn a ni ta khi khi bridge a ni ta a ni mipui kalna chuan sawta mi saw chulai motor. Kawng salai rawn chhoh rawn chhuk thlak saw vai vakawn lam atanga bazar bung kawn chhohna a ni ta a ni. Saw lam Savanapa hall te temple te awmna te lampang mission veng hlim en ngai zel lampang a ni leh ta a ni. Chuan tuna motor chumi two wheeler chhukna saw Saron veng mission Saron veng te arm veng te a ni ta a ni bike rawn chhuah chhohna chiah kha chumi sawlai saw sawlai saw a ni leh ta a. Chuan helam hi kan kal lehna tur kha. Kan kal lehna tur a ni ta a ni, Civil Hospital lam pahin kawng pahnih a awm ta, kawng hnuai saw saw a ni ta, kawng chung lamah khan kan kal phei leh ang a, hlimen lam la ti loin kawngah min lo subscribe vek dawn nia aw. Hei hi Diet Peng Mizoram Board of School Education awmna kha a ni a, khulai kawngah khuan kan chhuk thla kha a nia, chuan helam hi Bawngkawn lampang a nia, hei hna an lo thawk mek a, chuan Bawngkawn lampang khan Hotel and Restaurant a ni ta a ni hei hi, chuan khitah chhak lamah. Chhak lamah kan chho ang, Chaltlang dawr kawn lampang khi lam khi nia kan chho dawn ta a ni. Bawngkawn Bawngkawn lam kan kal tawhna lam kha a ni ta a ni. Sawtah sawn Tau Ridge Lodge vei lamah khawn Tau Ridge Lodge pheina Chaltlang a ni ta a ni. Saw saw Chaltlang biakin Bawngkawn lam atang kan kal ta khu Bawngkawn a ni ta a. Chuan helam hi sawlam saw Chanmari Chanmari kalna lampang kha a ni ta a ni. Chanmari kan lut thla dawn ta a ni. Ramhlun nena inpawh Ramhlun nena inpawhna lampang kha chuan helam hi Laipui tlang helam hi Laipui tlang pheina a ni leh a. Lam hi laipui tlang saw saw chanmari lam chhuk thlakna. Khi lam khi chaltlang dawrkawn lampang kha a ni ta a, khi lam khi laipui tlang lampang a ni ta a, hei chaltlang dawrkawn atang kan chhuk thla a, chuan helai hian waiting shed a lo awm ta a, chuan khu lam khu hun thar te chanmari te a ni ta a ni tikhawn Aizawl vek hei hi tikhan khung khu a awih khawp mai hei tiang hawn hun thar lampang te a ni ta a ni company peng te. Tikhuan he hei pangpar mawi lutuk tikhan chuan khung lai te khu chanmari te ania khu lam khu enge ze chawlh hmun lampang zotlang lampang an ta a ni khutah khuan tikhuan kawng khu rangva mual a ni ta a ni tikhuan khutah khu lam khu airport a ni ta a ni chuan hetah hian kan chhuk thla leh dawn a ni chanmari chanmari lamah kan chhuk thla ang khu lamah khuan chanmari kawn ramhlun nena inzawmna lamah khan mawi khawp mai lai te saw lai te saw rei ek hei hi helai Aizawl city lang hi. Saw lampang ami a ni ta a ni ih Zema bawk helipad hnuai atanga kan lak loh lampang lang lo lampang kha a ni leh ta a nih hi. Khi lam khi Chaltlang road lampang kha a ni ta a ni Chaltlang chhohna kha chuan hei hi Agape hospital Nutri hospital a ni ta a chuan hei hi. Chaltlang lam chhohna shortcut kawng te chho deuh mai a ni ta a ni. Chuan helai Planet Fiction te Hrangban House te a awm ta a ni. Chuan khuta Hrangbana point kan tih khu khulai traffic point khu Ramhlun khu Ramhlun nena inpawhna lai kha a ni ta a ni. A hnuaiah khuan Ramhlun nena kan inpawhna kha a awm ta. Chanmari biakin a ni ta a ni hei hi. Helai hi Aizawl FC The People Club a lo inti leh ta a ni. Chuan hetah hian hetiang one way a ni ta he lampang hi. Hetah hian motor a rawn chhuak chho leh ta a ni. Tah hian kan kal tho dawn a helai kan kual ang. Tah hian he lampang hi kualna a ni leh ta a ni. Tian sawlaiah khanin kawng chungah kan kal ta a ni. Ih Chanmari traffic point Hrangvana point atang khan hei hi Chanmari biakin Chanmari biakin a ni ta a chuan helamah hian kan kal kan kal tawhna kha a ni ta chuan helaiah hian kan kal leh ang a helamah hian a kual thei ta a ni Chanmari biakin hi vawi khat kan hel pawp ang chuan hei hi Hrangvana college a nih hi a pui khawp mai hei hi Hrangvana college a ni ta a a ding chaw lai saw Sangkhat zakua sawmriat helam hi kawng chung hi museum te Babu tlang te pan chhohna a ni ta. Saw lam saw Zarkawt dawrpui lam phei na nen a kian kan kual zawhah kan phei leh ang, kan kual phawt ang helaiah hian, tah hian kan kual phawt ang tah hian helai kawngah hian. Kan vei lam building hi Chanmari building kha a ni ta biakin chuan tah hian khilai kha biakin hma lam kha a ni ta tiang kan kual dawn ta a ni. Kan kual ang a, hei hi Vaivakawn te chawlhmun te lam chhohna a ni rawn chhohna a ni ta rawn chhohna Chanmari kawipui lampang Vaivakawn ta rawn chhohna a ni ta a ni. Chuan hemi kawng chung hi Chaltlang lam pan chhohna kha a ni leh ta a ni tah hian kan kual phawt ang. Chanmari atang khan kan phei ta a, reilo te kan phei a, chuan hetah hian hei Hotel Grand a lo awm ta a ni. Hotel Grand opposite hi KFC a ni leh ta, chuan tian helam hi Chanmari lam kha a ni ta a, heng lai hi engkim office awmna hei HDFC bank te a ni ta a, chuan hengah te pawh engkim LG te a awm ta a ni. Chuan helaia building sang deuh rawn tle sut hi Hotel Regency a ni leh ta a ni. Chuan tunah Zarkawt traffic point lamah kan phei leh dawn ta a ni. Regency atangin Zarkawt traffic point lamah kan phei ang, Chanmari a kan ti tawh ta, helamah sawn kan phei leh dawn ta a ni tunah khi khi Regency a nih saw building sang deuh khi a var zawk helam hi. Helai hi Zarkawt traffic point a ni a, a lun lai ber a hnuai ber saw Chanmari lam atanga kan pheina kha a ni ta a, Chanmari lam kha chuan a chung chiah khi Chief Minister office te museum te Babu tlang te kalna a ni ta. A chung ber pawh hi Babu Tlangte Museum te kalna a ni tho ta bawk a, Zarkawt hmun lun lai ber a ni ta a ni helai hi. Chuan helai hi Pu Sumkhuma te in a ni hi, Sumkhuma in Zarkawt a ni hi hei hi Pu Sumkhuma te in Zarkawt traffic point a ni ta helai hi. Chuan helam hi kan kal tur khan Millennium lam panna kha a ni ta a ni saw lam saw Dawrpui lam a ni ta a ni. Chuan helaiah hian peng khawlaiah sawn peng te reuh te a awm leh ta a hei hi ih englo te rawn chhohna a ni ta a ni enge kha dawrpui veng thar vai vakawn lam atanga rawn chhohna hei khi babu tlang lam pan chhohna a ni ta a kawng chung kawng chung pahnih saw chuan saw saw hnuai ber saw chanmari zarkawt traffic point hi lam khi kan kalna tur lam a nih khi ni sal lutuk a. Khulai motor luh thlak zelna khu Zarkawt lampang zina kan lak zawh Zarkawt traffic point lampang kha a ni ta a chuan chilai hi Babu tlang pan chhohna a ni ta a ni sawlai traffic point a scooty chhohna saw helai hi kan shopping mall neih len ber Millennium Centre chu a ni ta a ni Aizawl main point Millennium Centre a ni hei hi chuan helai hi Dawrpui biakin a ni leh ta a chuan. A thlang chiah khu Hotel Floria khu khu building khu lian deuh khu kan tih lan tawh kha a ni ta a ni. Chuan kawng chungah hian kan phei dawn ta a ni tunah chuan hei hi Millennium Centre a nih hi tah hian kan phei ang. Kawng hnuai chu Israel point te kha nia kan kal tawh ta a helai hi Laldai loa point a nih hi. Khu lam khu Zarkawt lampang kha a ni ta a kan kal tawhna kha khu ta traffic point khu Laldai loa point kha a ni ta a ni. Hei hi Millennium Centre. A ni ta a, Millennium Centre Shopping Mall Mizorama kan neih chhun a nih hi aw Vishal tih loh ah chuan pui khawp mai zing kar a nia hei motor a tlem deuh a hetah hian Millennium e hei Bhaiya pawh thingpui a zuar thingpui tui dawn khawp mai hian chhang pawh le Millennium Centre kha a la ni zel a ni Sawlawmsa Civil Hospital kan kalna tur lam pui khawp mai hei a building hi lian a khu lam khu kan kal tawhna. Kha a ni ta a ni. Zingkar ania thingpui zuar pawn tam khawp mai. Sawta building pawl tlem lang saw Millennium Centre kha a ni ta a ni. Community toilet a intir lai hi thei zuar an lo thu nasa khawp mai. A chung khi ihh Babu tlang chhohna kha a ni ta a ni. Khi khi chuan khi khi Civil Hospital a nih khi. Civil Hospital Aizawl a inti kul mai a ti hian khutah khuan bazar bungkawn lamah kan kal thla leh ang. Hnuai hi Zarkawt Millennium a chung Babu tlang hei Civil Hospital kan tih tawh kha khi lam te hi hospital building vek a ni khi khing khi khaw lamah khawn kan kal thla ang saw lam saw Millennium Centre kan kal tawhna kha a ni a ni saw mi lang lo chiah saw Millennium Centre te a ni ta saw lai intar Babu tlang fan chhohna. Chuan hetah hian Civil Hospital hei hi Civil Hospital Aizawl Hospital kan neih lem ber Mizoram in a ni ta a ni. Bara Bara Hospital Aizawl Hospital hi he chuan hetah hian Term Care Facility a awm leh ta a ni. Chuan khi khi Multi Purpose Centre dawrpui a ni leh ta a chuan khu laia khu bridge a lo awm ta khu chu bazar bungkawn kan lak tawhna kha a ni ta a ni lai vela taxi stand te a awm ta a ni. Helai hi bazar bungkawn kan tih tawh kha lai hi Vaivakawn atanga rawn chhohna a ni ta a ni taxi kha ti hian saw laia traffic police awmna saw Chinga veng te Arm veng te Bethlehem te chhuk thlakna a ni ta a ni kan tih tawh a chuan helai inthen hi maw taxi chhohna leh motor rawn pheina saw Israel point atang kan kalna te he lam hi Civil Hospital Millennium te kan sawi tawh kha. Chuan hei hi bazar bungkawn hming kut chhan a ni leh ta a ni. Chuan he lam hi kan kal tawhna lam kan lak tawhna kha a nia. Chuan khu lam pawh kan sawi tawh a, he lam pangah kan phei ang. Ih kan tingkual hlimen Ngaizel lamah saw lamah sawn. Khu tilai khu bazar bungkawn kha a ni ta a ni. Khu motor liam thlakna lai khu tunah chuan saw lamah kan phei thung ang tikhan he lamah in kan phei thung ang a a then building sen saw hotel rich a ni ta a ni creative business te H_D_F_C te a ni ta saw lamah sawn kan phei tawh ang saw lam saw kan kal tawhna bazar bungkawn te dawrpui zar kawt lam kha a ni ta a ni kan kal tawhna hei hi F Kapsanga building a ni ta a. Chuan he lamah kan kal ang hlimen la ihh hlimen ka tih nge kha ihh ngaizel lamah kan kal dawn a ni tiang kan phei zel ang sawtah sawn kan tingkual a awm a tah chuan kan phei zel ang khu khu kan tingkual lam kha a ni ta a ni rawn kual chhuahna kha hetah hian helaiah hian tiang kawng a awm bawk a ti hian bridge atang hei mandir sawtah saw mandir tah hian a kual ta a ni motor kha khi khi zau khi khi motor parking tur a ni ta a ni. Chuan hei Pu Piangtea pawh ka hmu hlauh mai a sawta saw Pu Piangtea thla a lo la a ni Pu Piangtea bawlhhlawh bawm a paih loh a lo sawi ni hi. Saw saw kan kal tawhna lam saw sai laia thing in a hliah hi mandir kha a ni ta a ni mandir hnung lam a ni ta a ni tunah chuan kan tingkual kha hei hetlai motor kha tian a rawn chhuak phei a pakhat kha pakhat hei hi saw lama kal lam kha a ni leh ta a ni tihian hei hi saw lama kal kha a ni ta a ni chuan hei hi tihian hetah hian tian a kal ta a saw saw State Bank of India main branch a ni ta a ni chuan tunah hian bridge ah ka awm a helam hi lammual kha a ni ta a ni sipai lammual kha tian motor kha tikhan sawtah sawn tisawn a kal ta a ni. State Bank State Bank a ni ta khi khi helaiah hianin huan a awm a tah chuan I love Aizawl tih inziak tak al mai hei Aizawl a ni ta saw lam saw kan kal tawhna bazar bungkawn Zembawk lam kha a ni ta a ni chuan he lamah hian kan kal ang saw lamah sawn saw lam saw kan kal dawn a ni saw saw kan kal tawhna kha a ni ta a ni khan Tingkual State Bank lei a ni ta saw saw hei helai pawh hi hei tian a hin ta a chuan hei kawng hnuai a ni ta a ni hei kawng hnuai lam a ni ta a ni a thlang deuhah khuan temple a awm a nakin ang kan lang a chuan. Saw saw Directorate Directorate of Transport a ni ta a ni saw office saw tikhan helai kan la leh ta a ni chuan sawtah hnam run leh vanapa hall ah kan phei leh ang M_K_U a ni bawk a ni hei hi mi kan kal tawhna kha a ni ta a ni hei transport office a ni ta a chuan hei Mizo hnam run a ni ta a ni chuan helai mi hi vanapa hall a ni ta a ni saw saw chuan a var saw hotel Emerald a ni bawk ta a ni hotel nuam tak a ni bawk a ni. Saw saw petrol pump a ni ta a helaiah hian hotel Emira a awm ta a var saw Vanapa hall piah ami kha a ni ta a sawmi kawng chung saw kan phei na Vanapa hall kawt atang khan kan phei ta a chuan hetah hian veng hlui lam chhukna a awm leh ta a ni chuan hei hi post office ka pi te pawh hei chawhmeh an lo zuar a post office a ni ta hei hi chuan khita mi khi D_C office a ni leh ta a ni lai hi tinge kha treasury. Republic kan phei zel ang saw lamah helam chu kan kal tawh na ania hnung lampang chu khi lam khi ni chinga kan kalna treasury lam kha a ni ta a ni khi lam khi treasury te republic chhuk thlakna chuan hei hi assembly house a ni ta a ni a pui khawp mai rep rep a a nalh bawk si chuan hei hi ih khat la lam atanga secretariat lam atanga rawn chho ho rawn kalna kha a ni ta a chuan saw lam saw sikul pui kawn lam a ni ta a ni chuan lai hi old secretariat te a ni a chuan khi khi Aizawl ven buk a ni bawk ta a ni chuan helai hi Raj Bhavan. Khi mi sen khi Raj Bhavan a ni leh ta a ni. Chuan Sikul kawn lamah kan phei zel ang. Saw Raj Bhavan kha a ni ta a ni. Khu khu kan kal tawhna kha a ni ta a. Saw lamah sawn kan kal ta a. Chuan khi khi Sikul kawn chhoh Sikul kawn a ni ta kawng chhak tuikuah tlang a ni ta a. Kawng a hnuai hi Sikul kawn a ni ta a. Saw ta mi saw Aizawl lei a ni ta a ni tah sawn kan phei dawn a ni. Aizawl lei kan zawh mek a ni tihian Aizawl lei Sikul kawn lam kan pan ang. Heng lai hi a par khat la a ni a, hei hi bus stand a ni ta a ni. Chuan kan chhuk tawh lo ang a ti hian heng hi Tlangvel Industry te a ni ta a, Mizoram State Sport Council a ni leh ta a ni. Chuan ti hian kan phei zel ang a pui khawp mai a chak khi nge kha tuikhuah tlang a ni ta a ni. Tunah hian a parkhat lak an tlan phei mek a ni sikul pui kawn panin. Sawta bus lo pheina saw kan kalna kha a ni ta a ni. Chuan khutah hnuai zawk khu Khatla lampang pheina a ni ta a, chuan khi tami khi ih tuikhuah tlang lam kalna a ni leh ta a ni. A pal khat la a intar kawng laiah sawn kan kalna a ni ta a, chuan he lam hi kan kalna tur lam a ni leh ta a ni. He lam pangah hian khutah khuan kan chhuk thlang a, hei hi tuikhuah tlang bawk a ni ta a, chuan saw saw tuikhuah tlang kawng hnuaiah sawn Republic kalna a awm leh ta, khi khi Hotel A Square hotel nuam tak a ni bawk a ni. Chuan Kulikawn lam panin tah khuan kan chhuk thla ang. Tihian heng lai hi Mission Veng a ni ta a ni. Khi khi Mission Veng biakin a ni leh ta a ni, hei hi Mission Veng biakin. Chuan a lehlam pang hi hei hi Synod Book Room a ni leh ta a ni hei hi. Chuan he lam hi hei a kual ta Mission Veng pan thlakna a ni ta a ni, saw traffic police awmna saw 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 Mission Veng pan thlakna a ni leh ta a ni. Chuan helai hi helai hi Thakthing a nih hi, heng lai hi Thakthing bazar a ni ta a ni, heng lai hi Thakthing sulhna a ni leh ta a ni. Hei hi Kulikawn BN Hospital a ni ta a ni lai khi. Chuan Kulikawn kan thleng thla ta a ni, heng lai Kulikawn Thakthing atang khan kan kal ta a, Kulikawn helai hi Kulikawn a nih hi. Chuan kan phei zel ang a, an chei tawh a nih hi Kulikawn chu zanah kal tawh chi a nih hi. Chuan khi tak hi a intar ta a ni. Tlangnuam pan chhohna te, Kulikawn Hospital te a intar leh ta a ni. Kulikawn Hospital panna a nia, hei hi Tlangnuam Mary Mount te pan chhohna a ni ta a ni. Thakthing atang khan kan kal ta a, tunah hian Kulikawn kan zo a, Ngaizel bus stand kan kal ang a, chuan ka youtube channel te khawngaih min lo subscribe turin ka rawn ngenin ka rawn dil tak meuh cheu a ni e. Lai hi taxi stand a sei pet pet khawp mai hei Kulikawn a nih hi. Ngaizel bus stand chu kan thleng ta a, heng lai hi a ni ta a, hei hi petrol pump a ni ta a ni, saw lai saw bus chuan a kham khawp mai heng hi Ngaizel kham a nih hi, kan kal zel anga bus awmna tamna lai bus lunglei lam chu kan thleng ta a nih hi Zemabawk lam atang chuan Zemabawk bus atang khan saw bus a tam khawp mai khan Aizawl khawpui chhung main road chu a tawp leh tawp atang kan fang chhuak ta a, heng lai hi a tawpna Ngaizel bus stand chu a ni e. Ngaizel atang khan tiang kan let leh ta a ni. Henglai hi henglai veng hi eng nge le? Kulikawn a ni phai em le? Kulikawn lampang kan let phei leh ta a nih hi ti hian saw lai chuan kulikawn kawn lun lai a awm ta a ni. Chawng lai chu kulikawn kawng hi tha khawpa kan tlan sawh leh thin a. A hmel tha si. Henglai saw Kulikawn kawn lun lai a nih saw kan let phei leh ta a ni Ngaizel atang khan henglai hi pick up stand a ni ta a ni. Khi khi Mission Veng biakin kha a ni ta a ni khi khi a lian a nalh khawp mai hemi vei lampanga motor khi Mission Veng pan thlakna kha a ni ta ti hian khat la lamah hei Synod book room ni tinga kan la chiang lo Synod book room a ni ta a ni chuan tiang Mission Veng khi khi Synod office a ni khi hei hi Mission Veng Synod office a ni leh ta a ni chuan saw saw Synod office in lo hriat dawn nia aw. Chuan khitah hian kan kal leh ang. Institute puikawn atang khat la lamah khan kan pan thla leh ang, kan la kal lohna khan a par khat la ah kan kal a, ni chhe khat la ah kan kal leh ang tunah. Khi khi sikul puikawna Government Aizawl College a nih khi hei hi hei hi sikul puikawn ni china kan kal tawhna tho kha a ni ta, hei hi Republic lam pheina kha a ni ta a ni saw saw. Chuan saw khit tuikawn tlang chhohna kan tih kha. Chuan saw chutah hi traffic point chuan tah hian phei a chungah saw chuan kan kal tawh ta a ni kan phei lam khan tunah a par khat la a ni ta a hnuai lamah kan kal ve leh thung ang a hnuai lamah kan tlan ve leh ta e a par khat ni a hnuai phat khat la hnuaiah khat la chung lamah kan kal a henglai hi hei tata motors a ni ta a ni tata showroom chuan henglai hi khat la hnuai lam a ni ta a ni tiang kan kal ta a ni. Helai hi hei hi Aizawl hospital a ni leh ta a ni Aizawl hospital chuan tiang kan kal zel ang khatla lamah khatla kawnah an kal ang. Khatla kawn kan thleng dawn ta khulai bridge awmna khu khatla kawn pheina khatla kawn a ni ta a ni an tih chu khulai tak khu chuan saw lama phei sawn nge kha eng veng te nge kha Maubawk te Nursery te tiraw chung te chu a kal ta a ni saw lama phei sawn khu motor dinna ah khuan chuan keini temple lamah kan kal ang saw lamah saw lam saw khatla kawn chu a ni ta a ni. He lam hi keini chu kan kal tung dawn ta a ni. Khat la kawn a nia kha kha. Tihian temple lam panin kan kal leh ang. Khatna kawn atang khan kan chhuk ta ta a, hei hi Arlalawi hotel a ni a, pui khawp mai. Chuan a pian mi saw khatna biakin a ni leh ta a ni. Tikhan hei hi Arlalawi hotel a ni. Chuan hei hi khatna biakin a ni leh ta a ni khi khi. Hei hi Aizawl temple a ni ta a ni temple chu sawta liam thlak saw taxi kalna saw Vaivakawn lam chhuk thlakna a ni ta a ni Kulikawn lam khi lam chu kha state bank state bank kawtah kan lak tawh kha bus eng awmna khi state bank bula hnuai ah treasury eng ang kan kil kual ka tlan theihna chuan hei hi aircraft sanga pawh in a ni ta a hei hi transport directorate transport building kha hei hi Vanapa hall hnuai atanga rawn chhuk thla a ni leh ta a ni hei kan pheina Ngaizel lam atang kan pheina kawng hnuai kha a ni leh ta a ni khawngaih takin ka youtube channel hi. Min lo subscribe turin ka rawn dil in ka rawn ngen tak zet cheu ni e. Temple a ni hi temple.